clear tu te chibai le vekule tun tum video a chuan doli chai wala chungchang tun hnai loka viral kan ngai thlatona nga engwangin nge doli chai wala hi tun hnai loka a viral le tak chiam mai bi chian na kan nei don ane doli chai wala khovela mi hausa ton to Bill Gates a thingpui in tur siam sak tu hian nikhata cheng noi nga ain chiara 5-star hotela thlena phut bok tin Kuwait vlogger chun soi ani. Do you know how much this guy charges, Dolly Chaiwala? 2,000 dinars. So 5 lakh rupees. That's not it. 1,500 KD plus one more person will come with him. 4 or 5-star hotel booking. Podcast an nei lain Kuwait vlogger hian Dolly Chaiwala manager abiati le until phut ta chungchang an soi ti atar lang ani. Dolly Chaiwala India ram ko thlera thingpui siam thin a thingpui siam thiam em awanga India ram mel hriat lo tu hian Bill Gates a thingpui in tur a siam saka wangin amma ain aron lar le zuala anan ambani te pre-wedding na a Bill Gates local tumkhan ama style nge main Dolly hian thingpui in tur alo siam sak to ani hemi nu changchia hian Dolly Chaiwala hian India ram mun sang-sanga thilti pui sang-sanga ein lan chhota ane tuna viral ta chu podcast an nei na thilti pui na avoi khat in lan na tura cheng noi nga ein chirti an sei chuak hi ane Kuwait vlogger chuan digital creator Tayyab Fakrutnen anti ti dun na hi a sei chuak vlogger aming AK food vlog tia inda chuan Dolly Chaiwala an som chungchanga a thil lo ton to a sei chuak ani video a hian vlogger hian Kuwaita ko thak kadu awangin nikhata avoi khat in lan na cheng noi nga an chiara tia tin 5-star hotela he thingpui siam thiam hian thlena phut bok ati nimasela heti chungpo hian mamo alanga em maya chu wangin zo na ka zot le ta a vlogger hian thianpa iti tak takem ni tin mase ama nilovin a manager zokin minlo bia manager po alo nei reng mai ati he podcast na video hi an post nuin a viral zui ngala tuna chuan mi makta doi somni pakhat chuangin he video post hi an view to a ala tam chho mek zel he video a hian comment atam hle boka bi chen na kan nei don ani ole masain comment bi chen na kan nei main Dolly Chaiwala chungchanga viral kan ngai thlak ta khachu Kuwaita vlogger pakhatin anrama thilti puyan nei na tura Dolly Chaiwala hi asoma ani lo ngai dana chuanin sum tam tham tak Dolly Chaiwala hian a phut alo ring lo ani amaro chu Dolly Chaiwala hi kan hriat theu angin India ram chu soilo khovel pum mel hriat a hlo to a tuna hian nakpur ko thlera thingpui siamin e zong thina amaro chu heti chungpo hianin foreigners tam tak ramdang tanga local te point ama hi tlon du thin ani achan chu tunhai loka Bill Gates an a thingpui siam ain saka tang phei kha chuan khovel mel hriat aron hlo chho to a amma angot khachu ani to lo amma khachuan Dolly Chaiwala hi nakpur ko thlera thingpui siam ve thi mai kha ania amaro chu tunma le tunnu din mun chu atan ein thlak dang lam to ema wangin mi ten an mel hriat to baka mi te ngai san a hlo to wangin hetia Kuwait rama somna adong po hi thil om tak ani amaro chu mi pa ngai ang maya an somna zukal chu thil ti chi ani lo achan chu ani ang chu mi mel hriat lo ani to wangin antan katia nga lo thlon rungota zukal kha hlok na om don lova chu wangin Dolly Chaiwala hian ni khadatan India poisa cheng noi nga chu ain chiara hemi chungchang tak khi Kuwait vlogger pakhatina aron sei chu chu ani hetia cheng noi nga phut ba ka hian 5-star hotela thlen chu a phut boka hemi chungchang vlogger hian a hriat chuan mak atiin
poisa baka thlenna tur thlenga hetiang khopa phu sang hi mak ati ema wangin podcast na chuan sai chhuak hialani kha hemi chungchang an soina takhi nia video viral kan soi tak chu he video hi Instagram lama post ania mi makta doi somni pakhat chuangin an clear to ani doli chai wala din huna hian ding ve taila chu hetiang hian kan ti ve vek ome chu wangin thil om lo ani lo wang chu ole he video viral hi engtin chi ange fans ten an react comment lama engtin nge an comment ti bi china kan nei masalok don ani Instagram ma comment pakhada chuan thianpa hetiang hian idem ngot theilowang a chan chu an mingi soilan wang ringot po hian million views engmozat inei phatlat tiin a komena marketing lama a thatlat tiin pakhat lein engwangin nge kuweta isom reng ni tiin a komena pakhat dang lein nangma ain alarzo tungei ni ve ti angten an comment le bok ani ole comment na changa thilchiang tak langta chu doli chai wala hi milar ania mitam takin an nga event bok chu wangin ama chungchang ani to chuan YouTube ani emo Facebook po lonita se a video ni to pho chuanin mitam tak ama nga event tu ania kan share thewangin YouTube le Facebook ta chu poisa hlona platform ani ti kan sha thewa chu wangin kuwait vlogger po hian engtiang chi in nge ama kaltang hian sumalak lu don kan shelo ani doli chai wala hian cheng noi nga ein chiar hi thil om tak ani a chan chu kuweta zukalta se he vlogger hianin ama kalthangin sum tam tak ala lu dona he hi a severa nin alang amaro chu hetianga cheng noi nga lai ein chiar ta ka chuan mak ati thu video podcast na chuan sai chuk ani kha tunlai khowela chuan milaran ni to pho chuanin sumlak lu nanan man thei tin kan soi theng chu a chan chu an chan chin te hi mitam takin an ngai vena an chan chin tarlan ani to pho chuanin en tu le clear tu tam tak anom thina ni hei hian poisa tam tak content creator te a hlo tir thei ani mitam tak chuan doli chai wala an tana wang hian an thin rim playa he vlogger hi an bei pha shep ani alo chuana adin mun atlom emema chuta chapa India ramatanga kuwait thlenga local vesia 5-star hotel lo book sakhi thil om ve reng ani ama chawa local turin ibei semi thil oi omlo takani tin doli fans ten he vlogger hi dolia asoi sel na chungchanga anron chan ani ole kan sia ta kan khanin heta tang ringot po hian doli chai wala hian fans anei thadzia kan sengha lo me doli chai wala chanchin hi tema zong bi chen na kan nei lokang doli chai wala hi nakpur ko thlera thingpui zuar ania social media alar emem na chan hi chu a thingpui siam dan style danglam tak wang hi ani tin he ba ka hian ai in chei dan hi mitam takin an lom le a waistcoat aha a gold chain or boka hairstyle danglam tak apu bok ole tuna hian a Instagram page a doli chai wala hian followers makta doi li le noi ni chuang anei mek ani ko thlera thingpui siam verengot tan chuan hetiang khopa followers han nga chu thil oi omlo zok ani hial ome maro chu thingpui siam ro ro apo ama hi chu misial ania mitam takin an nga event ani kan ti to kha doli chai wala hian nitin a thingpui zorna tang hian cheng sang hi zali somnga tanga cheng sang thum zanga inkar ala lu thina thingpui atang ringota lak luwa chuan pui takhi ni rangot mai ole kan sia tang khan cheng sang hi zali somnga tanga cheng sang thum zanga inkar ni khata thingpui zorna tangin ala lu thenia heti angza thi ni tina lalu tur chuanin thingpui dor lun tak ni chu angai veang report atanga landanin a hausak zong hi tundin huna hian cheng nuai somvel ani thingpui zuar ni ma sela rim tak le taimata ka tho wangin sum alalu tamto hle a tin chu mai ba ka tuna chuan khovel mel shiat ni thei khopin aron lar chuak to ani foreigners tam tak India ram lo to thin tu te chuan
dolia thingpui siam hi in an chak ema wangin an pan na sa thin hle a thlatela puin an ngai sang thin hle ani ole khati zong kha tuntum video wa kan tarlan thei chu ni e video dot le kanin mule thau do ne